Tunah chuanin thusawi kan ngaihthlak chhunzawm anga Pu Lalramliana Upa Puia, Lunglei South mla candidate helaiah hian kan sawm anga ani hi chu hun tuk awm lo a, a duh tawkin han sawi phawt mai sela helai hian a hun tan kan hlan e. Kan Chairman leh zpm Leader, kan Chief Ministerial Candidate leh Party-a lungrualpui te zaninah chibai ka buk cheu a, hun tha tak min pek ve avang pawhin lawmthu kan sawi bawk a ni. Hei kan pu a awm a, an in thu tam zawk a sawi theihna turin leh hun thawl zawk a neih theih nan keipawh hun rei ka la lo vang a, amaherawhchu kan hotuten Candidate ber i nih ve vangin i intarlan ve a tha e, thu tlem tal chu i sawi ve tur a ni min ti a, chuti na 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 chu tiin kan lo ding chhuak ve zawk a ni e. Politics ah hian ka sawi duh chu point khat emaw point eng emaw chauh a ni a, politics ah hian kei hi min hmelhriat lo tam tak in awm ka ring a, min hre tawh tam tak pawh in awm ka ring a, zainah hian tlem te keima chanchin han sawi ka duh a, chu chu min la hre lo te pawhin a min hmelhriat leh zual nan kan ti a ni. Politics ah hian naupang te ka nih atangin ka tal ve a, college kan kal tan tir atangin party hlun tak pakhat ah hian unit secretary niin bul ka tan a, Sangkhazakua 94 vel bawr atangin. Tichuan kum an her an her a, hei nakum hi politics a ka tal ve na atang chuan kum 30 a nihna tur a ni ve ber tawh mai a. Tichuan lehkha zir ten kum hnih khat phaiah kan han awm bo tih loh chu politics ah hian ka tal ve ngar ngar a, college ka kal tan tir atangin ka rilru ah lehkha ka inzir a nih pawhin engtik nia maw chuan ram rawngbawlna ah hian kei chu ka tui a ni, he lampang hi mipui rawngbâwl hi ka châk zawng a ni tih hi a lem tlat avângin lehkha ka zir chhuah hnu pawhin sawrkhâr hna leh sumdâwnna leh thil dang pawh a rilru a lang thei lo va. Tichuan, politics-ah thiang tâwkin khawtlâng leh ram rawngbâwl tûrin ka in ruahman ve a. Engtik ni emaw chuan Assembly House-ah te pawh mipui rawngbâwla ram rorêltu nih ve te hi ka dream a ni thin a ni. Mahse, Pathian hun ruat a la thlen lo vângin, Kan tum ve hunah te pawh nih theih loh chang te pawh a lo awm a, tin, kan ram politics kalphung kan thlirin a neilung te dinchhuahna leh chance awmna ram te a nih hun lai te pawh a lo awm a, chung hun avang te pawh chuan kan tan kawng a inhawng lawk theih lo ni te pawha hriatna ka nei a, tichuan hun a inher zel a, Pathianin a hun ruat a thlen hunah chuan zpm lo piang chhuak a, ani hi chu ramhruaina rawngbawlna ah kal selang chuan ka zui chak mang e ka tih te ten kan pu ber zpm a kan Chief Ministerial Candidate tuna kan zpm Leader pawl danga ka awm lai pawha a thusawi ngaithla tura a ruk deuha va kal ngar ngar thin khatiang khawpa ka rilrua ka lo idol ang chi te An lo inthurual takah chuan leh party-a ka policy duh ang tak an rawn sawi vat lan takah chuan tihian kei pawh lungsi takin ka han awm ve chho kha a ni a. Tin, party thenkhat leh midang ten titlak pawh min ngaih loh laia Zorama party thang duang berin min iaina nei miah lo va, Sum leh pai leh dinhmun tha nei lo mai lang a ni hi kan tan a zawrh tlak ange ti a min thlang a candidate a min dah ka lawm em em a, Pathian hun ruat pawh niin ka hria a, chuvang chuan Zainah pawn lawmthu kan sawi thar leh a, tichuan a tawp nana kan sawi duh chu he hun remchang zawng hian Pathian hnenah te dilin kum kha leh chen hun ka lo hmang ve tawh a. Kan hotute khawngaihna avangin hetianga candidate ah te tar chhuah kan awm hi Pathian hruaina ah hlawhtlinna kan lo chang a nih pawhin kum 30 dawn ka lo vavaipui leh ka dream ka lo thlir ve tawh hi kum nga amaw term khat chhung amaw ah thuneihna chelh hming chhe taka chhuahpuia duhamna leh pamhamna avanga Record tha lo tak nih phah nan hian kei chuan ka phal lo tawp a, chuvang chuan kan hotute min beisei ang ngeiin rinawm tak leh dikna tung ding tur leh hlemhletna laka fihlim tur hian keimah ah pawh hian ah ka intiam nawn ka intiam nawn a, ka hun lo sen tawh leh ka lo nghah kum ka ngaihtuah khan. Kum rei lo te chhunga hming chhe taka thleng atan hi chuan ka phal ngai dawn lo ni tih hi party member te pawn min hriatpui la tha ka ti a ni. He ka rilru zawn atanga ka ngaihtuah a ka tehnawn leh thin hian kan leader Pu Duama hi rinna nasa tak amah ka nghat a. Kum 40, 84 a IPS a chhuahsan atanga a kum 40 na tur na kum hi a ni tawh a. Keimah atanga ka inteh hian kum 30 dawn ka lo nghah ve tawh. Hlut zia ka ngaihtuah hian kum 40 hun a lo nghah tawh hi Chief Ministerial dinhmunah Chief Minister dinhmun hi luah ta sela, kum nga chhung pamham taka a thuneihna hmanga mahni inhai vura ram rorelna a kenkawh a ka kengkawh tur hianin kum 40 a lo vah vaih pui tawh hi a thleng phal ngai hian ka ring bawk lo a ni. Chuvang chuan amah hian rinna nasa tak nghat a, chuvang chuan ama kan leader hriat lai pawha kan sawi duh chu Pathian khawngaihna avangin thuneihna kan chang a, sawrkharna kan lo chelh a nih pawhin keima rilruah hi chuan kan politics kalphung leh kan hman hun liam tawh te ka thlirin Mla tlin nawn leh tawh lo ngama hma kan lak ngaiin ka hria tih hi ka sawi duh a ni. Kan pu pawhin min chhinchhiah sak hre tha ka ti a, kan mla te pawh khawng takin min kaihruai anga tu pawh lo tlingin tu minister pawh sorkharah a fawng chelhtu leh a dinhmun pawh chelh sela huaisen takin min kaihruai sela kan ram hi siam tha tur chuan Inthlana mla kan ni a, a lehpek tlin khel nghal ang mla kan nih hian kan ram hi a tha ngai lo a ni. Chuvang chuan kan lo sawrkar a thuneihna kan chang a nih pawhin kum ngai hi chu a lehpek a tlak thum dawp inhuam hian dikna tung ding turin Huaisen takin hma lak kan tum a, kan pu kaihhruaina hnuaiah hian kei ngei pawh chumi atan chuan Pathian inrem min ruat a nih chuan a hmanrua awm ve pawh ka inhuamin ka tum bawk a ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Thusawi ropui tak min ngaihthlak tirtu Pu Lalramliana Pu Papui chungah Lawmthu kan sawi a. Tunah chuanin kan leader kutah hun kan hlan dawn tawh anga nihna duh tawkin hun a hmang tawh anga a duh chen chen kha a hmang tawh anga mai erawh chu chumi hma chuanin kan ngawi deuh tanin ka hria han ding lawk ila han inzamar lawk teh ngu eh kan aw han inzimar lawk ila aw aw A lum deuh lek a boruak hi mut a chhuak duh deuh lek a fan te AC te awm loh vangin chaw te kan ei puar lawk sia tukverh kha a hawn theih ang ang kha han hawng ila mut hi chhuak duh riau a tih angah hianin awle tunah chuanin kan hun hi kan leader Pu Lalduhawma mla zawm tak kutah kan rawn hlan tawh ang. Refreshment kha amah chu bengchheng miah lo a nia, keimahni lam kan bengchhen loh chuan hnawk lo tur a ngai ang awle. Pu Chairman, an lungrualpui te tukin zing dar ruk atang khan kan che char char a, khaw parukah thu ka sawi tawh a, tun hi Vawiina vawi sarih thu ka sawina tur a ni tawh a. Zpm chu taimak tur kan ti a ni. Party dang aia thawh rim tur. A tul chuan mi aia thawh hma, mi aia mut tlai mai tur. Engkimah Kan taima bik tur a ni tih hi kan inzirtir dan a ni a. Chuvang chuan chauh kan sawi ngai lo va, hah kan sawi ngai lo a ni. Kan thawhrimna rah te kan seng mek zel a. Hei kumin kum a lo thar hian mi thar kan lawm lut a, record mumal kan lo nei hauh lo mai a. Nikuma kan lawm luh zat pawh kha kan lo chhinchhiah lo va, kei ringawt pawhin zing chuang kha ka lawm lut si a. Mahse, office in a lo chhinchhiah lo va, kumin chu i chhinchhiah ang u kan ti a. Kar tin hian kar khat chunga mi thar kan nei zat hi thawhṭana chung inkhawmah kan puang ta ziah a. Changin 2000 kan pel a, changin 2000 kan tling lo deuh va. Chawhrualin 2000 ang vel kar tina pung ang kan ni a, tun kar bik. phei hi chu Sangthum chu a tlem berah kan tlin dawn niin ka hria a, a lawmawm lehzual hle a ni. Opinion poll kan hmuh a, sawi tam ngai lovin kan hre tlang vek a. Tunhnaia Leitlangpui khaw chhunga an rawn tih thar diet leh eng eng nge ni a tim tih te khangah phei kha chuanin a hma result zawng zawng kha a khum ni awm takin min hrilh a, ka la ngaithla ve lo va. Ram pumah hmun hrang hrangah opinion poll lak an nih takah chuan A thenah te chuanin zpm hi pathumna te, pahnihna te pawh a lo ni ve ta ila, thil awm lo a ni miah lo va. Amaherawhchu chu a vaiah hian pakhatna fal nelh nawlh kan la hauh chhuak vek a. Vawiinah hian zpm leh a policy hi chawi sanin a awm mek a. Chu chu keini tih theih a ni lo va, chung lamin min pui a ni. Mi rilru min hnehsak a, kan zinnaah khawchhe tur te min tih that sak a. Lei min a dang ang cheu an tih pawh kan thlen chuan a lo in clear leh mai thin a. Kum engemaw zat chhung chu fur hre miah lovin ka feh chhuak a kei pawh hi. Thau zinin kan zin char char mai ni furah pawh zan khat pawh hi kan programme hi a la tlawlh lo reng reng a, Pathian hruaina kan dawng nasa em em a ni. Tiang chuanin kan la luhchilh tam vak lohna Lawngtlai leh Siaha khawpuiah te pawh pakhatna fal nelh nawlh kan ni ta vek mai a. Chuvangin Pathian hian thil tum neiin he party hi a chawi sang a ni tih hi a chiang em em a, keini tih a ni lo, kan tel lo. A sengkhawmtu chak lo tak kan ni ringawt a ni. Mitling lo te te, mi hnuailuah leh mi khawsak harsa te te ten He pawl hi kan kalpui mek a ni. Kan unit te, kan zonu te, kan thalai te an inhlawh sup sup a, kan candidate te sum an pai a. Zainah pawh kha intih dan mawi tak kha mit ngeiin kan rawn hmu a. Heng te te kan neih chhun kan thawk khawm te hi Pathianin mal a sawm a, a tipung thin a. Sum leh pai chakna nasa pui pui te pawhin inthlan a lo awmin min hneh lo chho ta zel mai a ni. Chuvangin Pathian hian zpm hmanrua hmangin kan ram mipuiah hian tih duh a nei a, sawi duh a nei a, thlen tir duh a nei a ni tih hi a chiang em em mai a. Ti taka zpm chawisana lo awm a, sawrkar tura mi rinkai ber leh duh ber a lo ni ta te, min dotute leh min do rawntute ngei pawhin a kan sawrkar ring ber bertute an lo ni chho ta hi. A phenah hian Pathianin tum a nei ngei ang. Chu chu kan hmu sual palh ang tih hi kan hlau em em a ni. Chuvangin zpm a lo sawrkar hian sawrkar a inthlak ringawt a ni dawn lo. Chief Minister seat a thu an inthlak thleng satliah a ni tur a ni lo. Sawrkar hming ruling party hming a inthlak a ni satliah thiang lo. Zoram mipui kan kal tawh dana beidawng tawh ten beiseina thar an nghahna awm chhun a nih avangin a chhunga awm a thawktute pawh kan fimkhur a ngai a, Pathian leh mihring mitmei veng renga kan awm a ngai a. Eng atan nge chunglam hian he pawl hi a buatsaih tih lai hi Kan thelh palh ang tih ka hlau em em a ni. Ka rilrua thawh dan chuan kan ram hi a dam lo va, chumi tidam tur chuan keini ho hi Pathianin min ti chak mek a ni. Engti kawngin nge kan ram chu a dam loh? Tisa leh thlarauah a dam lo a ni. Pathian thu kan en chuan Pathian mite chenna ram chu a mei ni lo a lu ni zel tur an ni. A hnuai nung ni lo, a chung nung ni zel tura ngaih leh koh kan ni. Hnam tam tak inpuk tir anga nangni erawh chuan inpuk ve lovang a tia te kha kan ni. Chu kan chanvo tur chu Mizoram hian kan luah em? Tawngtai uar tak hnam, inkhawm zing ber hnam, Pathian thu sawi hrat tak mai hnam, harhna hrang hrang dawng reng mai hnam kan ni a. Chuti chung chuan lei malsawmna a mite tana a pek a chu kan chang em? Kan chanvo kan chang em? Hnam tam tak puk tirtu kan ni em? Nge vawiinah hian rit takin leiba in min del bet ta? Heta tang ringawt pawh hian tisa leh thlarau a kan dinhmun, politics a kan dinhmun leh Pathian laka kan dinhmun hi a chiang em em a ni. Kuminah khan budget kan han pass a, Tichuan, kan batsa leh kumina kan puk belh tur atana kan pass kha han belh khawm ilangin, kan ramah hian mihring nuaihnih leh singthum vel awmah ngai ta ila. Kan lei bat hi chhungkaw tinin nuaih sarih velin kan insem phak ta hial a. Kan sum kawltu chu Reserve Bank of India a ni. RBI hian kan sum hman zat, pek chhuah zat an record a, balance kan la nei zat an record a, kan bat zat engkim an record a. RBI statement hi a lo chhuak thin a. Congress sawi dan emaw, zpm sawi dan emaw, mnf sawi dan emaw ni lovin RBI statement chu thu dik a ni. House chhunga kan sawi dan a inang lo a ni maithei. Kan chhiar kawp hman duh zawng a inang lo a ni maithei. Kan zavaia kan innghahna tur chu RBI statement hi ni. Chu RBI statement ah chuan India ram state zawng zawngah A zawnin lei banga ber kan ni. Hei tuman kan hnial thei lo ang. Lei te chu kan lo bang e, nel nual a ni thei e. India rama India mite en tirtu tur, missionary tir chhuak mektu ram leh hnam hi India ramah hian leibat tam lamah a lai hawl vel tal te ni langin a zawn zawna leibangah ber state kan han ni ringawt mai hi chu ngaihtuah chian a ngai a ni. Sorkar angin kan hlawhchham tihna a ni a, ringtu kan nih nangin kan chanvo kan luah zo lo tihna a ni a, Politica leh thlarauah kan inennawn a ngai tihna a ni. Tun tum kan inthlan turah hian tisa thil taka sorkar thar kan siam thin dan ang rilru pu ringawtin vote kan thlak a dik tawh lovang. Pathianin enge kan hnenah sawi a tum? Sorkar thar chuan enge tihseng Pathian hian a beisei? Damna tisa leh thlarau a thlen turin min duh a ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Tin, kum tin hian budget kan pass rual hian kumin kum khat chhunga kan lei lo bat tawh sa kan rulhna tur zat hi kan pass tel zel a ni. A pung nen kan rul thin a ni. Kum tira kan leiba rul tur zat kan pass hi a tak takah kum tawpah chuan kan pass ai tam daih an ni ziah kum tin a ni ziah. Amaherawh chu kan nihna tak kan pho lang ngam lo va, kan budget hian mipui a bum nasa em em a, chhiar kawp dik kan hmang ngam lo va. Kan puk tur zat te pawh kum tirah chuan a tlem thei ang berin kan saw a, kum tawpah chuan a ai tam daih kan lo ba leh a. Chuti reng reng chuan kan kal a, mahni leh mahni kan inbum a. Kan ram budget hian chhiarkawp dik lo a hman avangin Zoram mipui bumna budget a tling a ni. Zpm hian sorkarna a lak chuan budget lang tlang kan nihna ang anga lang ngam budget phawrh hlan kan nghak lel a ni. Kan bat tur zat a tam a nih pawhin a zat kan ziak lang ang. Kan sum indaih lohna pawh a ni ang ang kan tar lang ang. Mahni leh mahni inbum hi a tha lo. Zoram hian statistic dik chhiar kawp dik a mamawh em em a ni. Tichuan tuna kan han budget pass taka kan tarlan chin ang mai ah pawh khan kumin chhunga kan rel leiba kan rulh tur hi Kumin chhunga kan sum lak luh tur tax leh non tax atanga kan ram chhunga sum kan hmuh ve tur ai hian kan leibat rulna tur kha tam zawk daih a ni. Eng state pawh chu dinhmuna a din chuan a chhe hle tihna a ni. Ram chhunga sum kan lak luh ve tur aia leiba kan rulna tur a tam zawk na nana chuan Chu state tan chuan hmalam pana ke pen a har lo thei lo. Kan ram economy hi mithiam apiangin an hre chiang a, kan chhiat zia hi an hre chiang a ni. Tin, budget kan pass apiang hian capital outlay kan ti a, kan sum hmuh tur kan han pharh a, a manna tur an pharh bawk a. A manna tur hrang hrangah khan sorkar hnathawk hlawh a, medical reimbursement a, vehicle a, chutah khatah an ti thluah thluah a. Development atan heti zat hi hman a ni ang tih kha kan dah thin a ni. Ram hmasawnna atan bika kan hman tur zat kan dah hran kha capital outlay an ti a ni. Kuminah hian ram hmasawnna tur atana kan dah ai hian kan lei bat ni lovin kan rulna tur ringawt hi Vaibel chi 408 in a tam zawk a ni. Ram hmasawnna tur atana pawisa kan reserve theih aiin Leiba leh a pung kumina kan rulna tur chu Vaimel Sezali chuangin a sang zawk a. Chutiang dinhmun atang chuanin engmah tak tak hi sawi ngam lo reng reng. Kan hotute an tawng huai poh leh thudik lo min hrilh tam a ni ringawt mai ni. A hlawhtling thei chuang lo. Chuvang he dinhmun atang hi chuan tumah hi tawng huai ngam kan awm hrih lo a ni. Internal debt an ti a, ram chhunga kan lei bat tam zia te kan hria a. Sorkar hnathawk hlawh kan pek that thei lo dan kan hria a. Sorkar hnathawk service condition chinfel ngai, regularize ngai te eng eng emaw a tam tak a awm a. Demand an nei thin a, changin an nuar thin. Inthlan hma hian nuar leh tur kan awm nual mai thei. Chung dinhmun pawh kan siam tha thei thlawt lo, sum nen lo chuan tih ngaihna awm tlat lo a ni. Vawiinah hian kan mi rawihte sorkar hna mipui rawngbâwl tura hlawh neia kan budget aṭanga kan rawihte hi hlawh fahlim lo tak leh lungawi lo tak hlir an nih chuan a tuartu chu mipui kan ni. Phur tak leh hlim taka mahni hna thawk hlei thei tawh lo kan ram sorkar hnathawk zingah kan tam ta a. Sorkar hnathawk ten enge an aim kan tih chuan Ka pension hunah ka GPF te ka withdraw anga, pension facility hrang hrang nen inhmun ka leng a in ka sa ang, huan ka lei ang tih te a ni. Motor ka lei ve tawh ang tih te a ni. Chu chu sorkar hnathawkina an hun tawp an thlir dan a ni a. Vawiinah chuan pensioner ten engmah chhuahpui tur an nei tawh lo. Bat hlir bat hlirin a khat ta a. Tunah hian engzah chiah nge pension tena an dawn tur pek thei loh kan sorkarin a bat sak hi ka hre lo va. Kum tir session kan nei lai kha chuan cheng vaibel 185 a ni. Tunah chuan a pung leh tawh ngeiin ka ring. Health care chungchangah Health care kan duang a, damlo apiangin chhungkaw tinin nuai hnih kan dawn tur thu rorelna sang bera hotu berin a puang a ni. Damlo tena an lak tur sum chu kan budget ah khawi atangin nge an dah dawn, engtia tih nge an tum tih lampang chu min hrilh tel lova puk chawpin health care kan kalpui a. Mi pawisa a pung awm a, puk chawpin health care kan kalpui a. Tichuan, puk tur pawh kan hmu leh tawh mang si lo a tunah chuan chhungkua sikhat 30 635 ten vawiinah hian health care bill an la thei lo. Nuai 6289 a la tang mek a ni. Tun term a dam loh hi chu a vanduai dan i thuah ni a ni. Tichuan engtikah nge inpek theih dawn kan intia tun ni ni lek session lo awmah pawh khan kan minister ten min chhan dan chu chumi khami atangin pawisa kan puk dawn a, kan tihfel theih chuan engemaw zat hi chu kan rul thei tawh ang an ti chauh mai. Puk bawk. Hetiang scheme lian tham dam lo chungchang leh nghal puk chawp hi chu a ti a ti ngei lo a nia. Kalpui dan dang tha zawk kan ngaihtuah ngai a, zpm in health care scheme a kalpui dan tur hi kan duang fel vek tawh keini chuan. Hetiangin kan kalpui dawn lo, kan luhchilh hman lo vang. Health Department ah hian contractor leh supplier ho bill an pek theih loh hi nuaih 1974 a awm mek a. Power man kan eng chhit man a man an pek theih loh hi tunah hian nuaih 10,241 a la awm a ni. A chang chuan power kan lei te tih tawpah te min vau a ni. Heti zat in rawn rilh loh chuan power in lei tawh lo ang te kan vai thim tep thin a ni. Khawimaw lai mi mi sawk khawpin tu tu te emaw ta tur te sawk khawmin kan rul ve leh hram thin a. Kan kal dan hi a remhriat loh thlak khawp mai a. Hei power bill hi a pek theih hun chhung an siam a, chumi hun chhunga kan pek chuan a bill zat aia tlem chawi tur a ni. Ngaihdamna awm a ni, a huna pawisa dawn kha an thla hlel ve a, chuvang chuan rebate kha awm ta a. A hunah hian power bill hi pe zat zat ilangin kan pek tur chu a bill aia tlem a ni a, a zangkhai a ni. Rebate kan hmu a ni. An hun tiam a pelh tawh chuan surcharge an tia a pung a awm a, bill aia sang fe pek a ngai tawh a. A huna an pek theih loh tling khawm kha chu tunah chuanin nuaih sing chuang a tling khawm leh tawh a ni. Kha kha kan power chhit man ringawt a ni lo. A huna kan pek loh vanga penalty a hremna pung nena chhiar a ni ta zel a ni. Engatinge heng turte hi budget ah hian a tirah contingency fund hi an dah mai lo. Dah mai ila, power bill chu a hunah pe ila, a bill aia tlem kan pe dawn a. Tichuan mipui kan chhin man te kan rawn khawn khawm anga, lo tling khawm anga kan rul ve leh zel anga, a pung nena rul rul mai hian kan kal chho ta a, kan rul leh tho tho a, tlai deuh ah a aia tam kan chawi ziah a, a remhriat loh thlak lutuk a ni ang tih. Chutiang chu kan awm dan a nia. Hei PWD a contractor bill tang ringawt hi nuaih 10,900 10,100 900 60 10,167 a awm a ni. Saski bill te hi engtikah tak la ang maw? Saski thawk ho zawng zawng te in thawh that loh vaih chuan in bill kan hren sak dawn chu nia sorkar thar in. Tha taka in thawh chuan in tha takin kan peng chu tha lo deuhin tunah mi tam takin an thawk tih kan hria. Khang kha chuan hnathawh nena inphuh loh chuan bill hi kan pe mai mai lo ang. Tiang hi kan palzam ve dawn lo sorkar thar hian. Chungte pawh chu kan sawi kai duh a ni. Chuvang chuan ram than dan reng reng hi kum tin budget session ah growth rate, GSDP growth rate, Kan tarlang ziah kuminain kuminah eng anga sangin nge hma kan sawn kan thlan dan an ziak thin a. Kan thlan chuan 1%, 2%, 3% an ti chho zel a. Budget reng rengin en chuan growth rate engzah nge tih kha en ula. Central sorkarin kuminah chuan 7% growth rate kan beisei an tih chuan chumi achieve tum chuan hma an la thin a ni. Keini chu 1% pawh kan pha lo. Zero pawh kan pha tawh lo. Vawiinain a minus zawngin kan kal char char a ni. Zain chu hei mipui tling hlir in lo kal khawm avangin kan sawi detail deuh a. Hmun thenkhatah chuan an hrethiam chuang kher lo vang. Tuna kan growth rate hi minus 9 a ni. Kumin chiah kan dinhmun hi. Kan thang lo mai ni loin a hnufual zawngin point pakuana thlengin kan tawlh, a bek zawngin kan tawlh tawh a ni. Chutiang dinhmunah chuan tunah hian kan ding a, he economic measures atang ringawt a chhut pawh hian hetiang sorkar hi kan ramah thlan nawn chi a ni em tih hi zawhna lian tak a ni phawt. Mipuiin kan hrechiang lo mai mai a ni. Chuvang chuanin kan sawi leh kan sawi leh thin chu politic ngawt a ni lo. Ringtute Pathianin min hunna chu tam tak puk tirtu tur kan ni. Nangni chuan in puk lovang a tia ten heti em em a sum kan puk thin hi. Kan thlarau lam nun thleng hian vote thlatute hi kan in en chian a ngai a ni. He leibat natna laka ta hi kan ram tidam tur hian Pathian chakna nen Pathianin a kan chanvo tura a lo ruat sa chang thei tura hma kan lak a ngai a ni. A dang leh chuan hriselna min tiam a ni. Kan Pathian thu chuan a mite reng reng chu hrisel tur a ni. An zingah chuan mi chak lo pakhat pawh an awm lo a ti a ni. Ching leh nau chhiat tu maiin awm lo ang in ran zingah pawh a ti a ni. Hri reng rengin i puanin chuan haih lo vang. Aikupta rama hri leng thin tihdam thei lo Aikupta khawi liang zawng zawng te kha in chungah a leng ve lo vang a, nangmahni hotu ten an vei zawk ang a ti a ni. Kan chan chu hriselna tur, kan hmelmate chan chu bawrhsawmna ni zawk tur a ni a. Vawiinah hian Pathianin a hrem thin te, Pathian hmelmate chunga thling tir thin hi he ram zai tluk tluk thin, harhna chang thin, lam chiam thin chungah hian a thleng mek a ni. Chuvang a lang a inti hlim vak vak ringawt hi a ni tawh lo. Kan dinhmun hi a chhia a ni. Tunah hian Cancer Registry a awm a, chuta cancer vei zat chu kum nga chhung hian 1054 a ni. In register zat, in register kher lo hi tam tak kan awm a ni. Hei ai hian a tak tak chu tam daih zawk ang. Chuti a nih chuan nitin hian mi pali atanga panga cancer avangin kan vui liam reng a ni, 4.4, 4.41 percent. Nitin kan vui liam reng cancer atangin. A pung tial tial emaw tih mai tur a ni. Hei kan hnam natna a ni ta a ni. Zawk leh hmuam ti miah lo pawh a hmaih chuang lo. Engatinge kan hnamah hian heti em em mai a lo nasat tak le? A thuawi lo mite a hremna hmanrua Pathian thuin a sawi ngei a kha kan chungah a thleng mek chu a ni ta si a. Chuvangin A Hospital a thi zat leh in lama thi zat te, Hospital a thi zat chauh kan hria a, in lama thi zat a record theih tawh si lo va. Nitin hian ruang pathum vel hi chu cancer avang hian a chhuak reng em a ni tih theih a ni ta. Chutiangin HIV AIDS te kan en chuan India ram pumpuia HIV vei zat chu za zela 0.2121 a ni a. Manipur-ah 1.05 percent a ni a, Nagaland-ah 1.36 percent a ni a, Mizoram-ah 2.34 percent a ni a. HIV AIDS vei India ramah kan tam lawr lak. Pakhatna kan nihna ho hi a zahthlakin a mualthlak, a mualpho thlak em em a ni. Engatinge hengte hian min nan chin tak le? AIDS avanga thi te hi sorkar record hi a tam vak lo. A chhan chu AIDS vanga thi tiin kan in record ngai lo. Chumi khami vang tih vek a ni natna dang kan mawhpuh vek. A tak takah chuan kan thahnem hle ang tih hi a hriat mai a. Kan rama drugs a hluar dan lutuk te hi mi fate thih theihna tur banga ei dap chhungkua engemaw zat kan awm a. Vanram kal kan tum si a. Kan faten rual an ban lo kan hlau a, an rual lo kan hlau a, eng pawh kan ti duh ta a, mi pawh kan bum duh ta a, bukna pawh a dik lo pawh kan hmang hreh tawh lo va. Mi thihna tur, mi fate chhiatna tur pawh ni sengin sum ka hmuhna tur a nih chuan ka zuar hreh ta lo va. Chutiang ram chu kan nih avangin Pathianin min hrem a ni tunah hianin. Government Mizo High School khuan survey an nei a, Aizawlah thlanmual sawmpakua thlan sangkua zakua samriat an en dik a. Chutah an kum zat chu a mihring zatin an sem a, kan dam rei zawng an chawk chhuak a ni. Chutah chuan Mizoram mipui hi kum 50 dam anga chawh rual theihin kan awm a ni. India ram mipui kan dam rei zawng hi kum 68 a ni. Mahnia vanglai nia kum 70 vel dam angin Mizote min rawn chhuah chiam mai. Kha kha kan department te ngeiin an rawn ti a nih kha. Engmah base an nei lo. Chhiarkawp dik lo hian mipui hi information dik lo hi min pe reng mai ni kan department te pawh hian. Heng hi inbumna a ni. India ram national average pawh kan pha reng reng lo a dik tak chuan. Khawvela hnam dam rei lo ber te zingah tunah hian kan awm. A tak taka survey titute atang hian hei hi a chiang em em a ni. Chu chu kan dinhmun a lo ni ta a, kum 35 leh 34 inkar pavalai, nuvalai an thi tam ber a ni. Kum 10 kal ta chhunga TKP thi zat, mipa 1114, hmeichhia 174, KTP thi zat, mipa 448, hmeichhia 579, TKP leh KTP member thi zat, 6263, hmeichhia 753, chumi awmzia chu hmeichhia pakhat zel an thiin mipa pasarih zel an thi tihna a ni. Nula pakhat a thiin tlangval pasarih zel kan thi ang a ni ta a ni. Mipa min suat nasa lutuk tawh. Hetiang rate a kan kal chuan tun atanga rei lo te ah hian kan nula ten Mizo tlangval nei tur an inchan dawn lo. Tlangval pakhatin nupui pasarih zel nei te kan phal a nih ngawt lo chuan a ti ngaihna ham dawn lo reng reng. Enge lo thleng ang? Vai chhan kawt te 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 hian nei dawn asin. A lo thei lo hunin min nang ang kan sawisel thei lovang. He hnam hi sakhua ah, economics ah, social ah, assimilation ah min hruai lut ang chu chuan heng te hi tunah hian kan hma bak a ni a. Chuvangin dam rei turin Pathianin min ko va. Bukna te, tehna te in tih dik chuan Lalpana pek ramah cheu hian in dam rei dawn nia min ti mawlh mawlh a. Hriselna te min tiam a. Ka thu in zawm lo erawh chuan tihdam thei lo ai khup ta khawih liten a um zui zel ang cheu a ti a ni. A chhe zawk zel hi kan chungah a thleng a, kan ram sorkarna a kal dik lo kan tih rual zel hian chuta tanga kan hloh, kan dinhmun kan chan loh zela chu Bible-a en zel ilang thlarau lama kan tih dik loh Pathian hremna kan tawrh kha a lo ni ve zel a ni. Chuvangin kan thlarau nun leh politic hi kan thliar hrang thei tak tak dawn lo tih hi kan hriat hi a tul hle a ni. Tichuanin a kan leilung ngei mai pawh hi tunah hi chuan humhalh a lo ngai ta a. NHIDC ten a kawng an rawn lai a, kawng thlang an nawr liam mai mai a ni. Mi ramah chuanin a a paihna tur bik an siam thlap a. Chutah chuanin an va paih mai a. Tichuan kawng sirah zawl zau pui pui an siam a, park mawi tak takah te chang thin a ni. Kan ramah chuan an nawl liam mai mai a, keini bial Serchhip bial phei chuan kan tuar nasa luk duk tawh a ni tunah chuan kan han hai fai thin a sura a rawn len leh a, tui fim hmuh tur kan nei tawh lo kan lei let a, tui hawk hlir a ni tawh. Buh chin theih lohna tur tam tak a chim chhia a, chi chin tawh sa tam tak min chim chhiat sak bawk a. Hengte hi eirukna avanga thil thleng a ni tih kan hre chiang khawp mai. Heng kan rama project lian zawng zawng te hnathawh en dik tur hian board din a ni a, chute chairman chu kan chief minister a ni. An hna a ni. A hmunah an kal anga an en dik tur a ni. He kan state chhungah hetiangin hna in thawk thiang lo ang an ti ve ngam tur a ni. Enga tinge an tih lo. He laia paihna hmuna motor a va thiar kha chu cheng tam tak senna a ni. Kawng sira nawr liam mai chu pawisa tam tak save na a ni. Chuvang chuan pawisa contractor ten an sen tur ang zat seng lova tlem te an sen khan Kha hlawkna kha a man tang eitu kan awm ni te pawh hian a lang tlat a ni. Chu chu a tuartu chu mipui kan ni a, kan leilung hian a tuar a, kan nungcha te hian a tuar a, kan chenkawl, kan sangha, kan chakai, vawiin hian awmphung pangngai a awm thei lo a sawisak chhiat lui dung a tam tawh lutuk. Rom lehkhathawn kan en chuan thil siam zawng zawng te chuan Pathian fate lo lan hun hi nghakhlel takin an thlir a, nuin nau a vei a na tuar an rum ang hian an rum mek a ni a ti a ni. Chu chuan mahni duhthua awm an ni lova awm tirtu vanga awm a ni a ti bawk a ni. Vawiinah hian kan rama nungcha te, kan thing leh mau te tih chereu meknaah hian Pathian fate lo lan hun nghakhlelin an rum mek a, an duh avanga awm an ni lova, NHIDCL ho leh midang tute emaw inthurual avanga awm a ni. Chu chu a ni mai. Ram enkawltu tura kan thlan chhuah te ngeiin he kan ram leilung hi an ti chhe mek a, kan forest area te a zim tual tual a zim tual tual a ni. Hemi chungchangah hianin sawi tur tam tak a awm a ni. Chuvangin hemi laka kan filim leh theihna tur hian environment policy tha deuh kan duang a, kan research wing ten uluk lutuka hun rei tawk an duan a ni a. Tunah hian Mizoram party zawng zawngah hian environment policy nei tha berah kan inchhal a ni. Tichuan kan leilungte a lo dam leh kan duh. Chutiang zel chuan heng leilung min petu Pathian hian kan kutah enkawl hna a dah si a, tha taka kan enkawl hi kan tih tur a lo ni ta a ni. A kan sawi zel dawn chuanin sawi tur a tam, kan ram natna hi sawi tur a tam em em a ni. Chu chu engtin nge Isaia khan khatiang ang ram leh hnam dinhmun kha a lo sawi kha? Kepha hnuai atanga lu thleng zakin damlai reng reng a awm lo. Pem te, vuak duk chur te, pan hnai lah te hlir a ni. Chung chu an hmet ping lo va, an tuam hek lo va, sahriak an hnawih hek lo, a ti a ni. Jeremia ve thung chuan, Ka fanu, ka mite hliam chu ngaihsam takin a tha lawm, a tha lawm tiin an thawi a, a tha hauh si lo vang ti a ni. Vawiinah hian kan budget te hi a tha lawm chuti khati kan tia kan sawi mawi a tha hauh lo a ni. Mizoram budget hi tha lo tak hi a ni ringawt mai a ni. Tuna kan dinhmun te hi sawi mam kan tum a, sawi pial kan tum a. A tha lawm, a tha lawm tiin an thawi a, a tha hauh si lo va. Tiang chiah hian tunah hian kan awm a ni. Heng zawng zawng bul hi enge kan tih chuan corruption a ni. Corruption hi awm lo seng chuan kan tha khawp tawh ang. Corruption avangin kan sorkar a na em em a ni. Sawi pawh ka sawi peih lo. Kan sawi chuan mi an sawi chhiat ti leh ang. Corruption awmzia chu kan hre vek, tute nge corrupt kan hre vek. Tute fa naupang te te in nge cheng nuai 40. Cheng nuaih zah te an account ah nei kan hre vek a ni lawm ni. Chawngte chu enga tinge an tlin leh theihna tura kan la campaign pui char char le. Vawiinah hian party ang ni lovin ringtu kan nihna ang hian kan politic khel dan hi inenfiah a ngai ka ti tak zet a ni. Party anga kan tih tur chu lo awm hran deuh a nih pawhin rawngbawltu kan nih anga kan tel ve miah lohna tur hmun hi a awm. Kan campaign pui miah lo tur mite pawh hi an awm a ni, a dik chiah chuan. Chung zawng zawng tuam dam tur chuan Pathianin tunah hian zpm hi min buatsaih a ni. Chuvangin Pathianin a tum chu ram rorelna Pathian ram thlen tir a ni a, inthawi laiin ka duh zawk a ti mawlh mawlh a ni. Rorelna fel hi inthawi laiin ka duh zawk. In serh leh sang, in inkhawm, in thawhlawm, in engkim heng zawng zawng hi a sawisel ni lo. Heng ai hian rorelna dik ka duh zawk a ti a ni. Juda ten inthawina an kalpui tluk tluk a, ngaiin an kalpui reng, uluk takin temple chungah chuan mawi tak nalh takin engkim an va ti vek an Pathian biakna chu. Temple pawna an sorkar an lalte rorel dan erawh chu dik miah si lo a ni. Chuvangin a inthawina kha a duh lo ni lovin he laia inthawi thina te kha Temple pawna vote thlak thina te tho kha an nih si avangin heta rorelna dik lo tak tung ding chung sia an inthawina kha pawm ta lo a ni. A hnawn vek a ni. Ka ning, ka hne. Thil pek rawn la tawh suh. Halral thil danah ka lawm lo, in tawngtai ka chhang lo ang, in zaipawl ka ngaithla lo ang tih kha a ni vek mai. Chuvangin rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuar chu tanpui ula, pa nei lo te chu rorel sak ula, hmeithai te chu sawipui rawh u, sawrkar tha va siam rawh u. Tih kha a ni tawp mai. Zawlnei kal tlanga Pathian chu lo kal chu. In biakinn te in uluk e, in kohhran te a tha e, in nalh khawp mai, in biakinn a in thil tih dan pawh a fel tual tual, a mawi tual tual. Amaherawh chu sawrkar tha din ro. Sawrkar tha in din chuan si lo chuan he inthawina ringawt hi chuan min ti lawm lo tih hi Pathian thu a ni. Hei kan pawm ngam a hun khawp mai. Chuvangin Bible hi kan en chuan enge a tum kan tih chuan leia Pathian ram din hi a ni tlat a ni. Leia Pathian ram dintute tan chatuan Lalram a buatsaih chauh a ni. Leia Lalram din thei si lote tan vanram khi a ni lo. Thutlungluia Pathian thu khaikhawmna chu thusawm pekah kan hmu a ni. Pathianin thusawm a pe. Thlarau lam thu in hmu em? Thusawm pekah khan vanram chungchang sawina a awm em? He leia mihringte kan inlaichin dan tur leh kan awmkhawm dan tur, kan tih tur, kan thenawmte laka kan tih tur, rorelna tha a awm theihna tur a kawk vek a ni khang zawng zawng kha. Lal Isua'n a seilenna khua Nazareth a lo thlen a, sermon hmasa ber a va sawi pawh khan, Pathian Fapa mihringa lo changin khawvelah hian eng thu nge a sawi hmasak ber? Thlarau lam thu a sawi tel lo, vanram thu a sawi miah lo. A sermon hmasa berah khan riangvaite hnena chanchin tha hrilh, tih duh dah tuarte chhan chhuah, Rorelna dik tho tho a ni. Leilunga Pathian ram a dinna tur thu tho tho kha ni Lal Isua'n a rawn ken ni. A zirtirte nena tawngtai dan a zirtir pawhin Lalbiakna kan sawi rual ziah thinah hian thlarau lam thu in hmu em? Vanram chungchang sawina in hmu em? He leiah Pathian ram lo thleng tura tawngtai turin min ti a ni. Kan Zoramah hian Mizoram politics ah hian kan sorkar ah hian Pathian ram a lo thlen theih nan i ram lo thleng rawh se i duh zawng vanan tiangin lei a min ti rawh se tia tawngtai turin Lal Isua'n tawngtai dan tur min zirtir a ni. Chutiang chu a ni tlat a ni. Chuvangin helai hi kan buh ṭhelh ang tih hi a hlauhawm em em a. Chumi ah chuan Juda te pawh an lo kal sual tawh a, a pawi khawp mai. Amaherawhchu Mizoram erawh chu Pathian hian min hmangaih khawp mai. Kawng dik kan zawh leh theihna tur hian Kohhran ho bawk hi Pathianin hmanrua a rawn hmang leh thin a ni. Vawiinah hian rorelna dik a awm theihna turin Kohhran hrang hrang te hian hma an la a, MKHC te a awm a, MPF te a ding a, Social Front te kan din a, Kohhranin Mistiri Training te a buaipui a, sorkar eng department emaw industry department tih tur awm tak Kohhranin a ti a. Hmeichhia humsual dai te enkawlna tur Women Centre te kan din a, Endowment Fund te kan siam a, sikul naupang rethei si thiam thei si kum tin Kohhranin mi eng emaw zat tanpuina a pe a. Tichuan Education pawh kalpui a, Hatim te kan nei a, tiro engatinge heng te kan din? Kohhran hian zirna pawimawh a ni tih a hria a, sorkar tih tur a dah mai lovin Kohhranin kan ti ve a ni. Engatinge hospital te kan din? Tihdam rawngbawlna hi kan Lal Isua rawngbawlna a nih tlat vang a ni. Kan damdawi inah te hian mahni awmna bil pe thei lo, pek ngaihna nei miah lo eng emaw zat a nuaih tel rulhsak ngaiin awm reng. Sinawm hnuaiah chuan Hospital Board ah hian kum eng emaw chen member ka ni ve a. Kum khat chhunga Kan hospital a damlo rawn awm bil pe thei si lo hi kan kohhran mi ai chuan kohhran dang mi hi an tam zawk mah zia leh nghal a. Heng eng tinge kan rulsak ang kan ti a, source dang kan hre si lo va. Kohhran tin hi i ngen leh ngawt mai teh ang u. Chawlni pakhat vawi khat theuh thawhlawm i dil leh mai ang u te kan ti a, inthlahrung chung chungin kan ti thin. Chung hmang chuan damlo te bil tang kan clear sak thin Kohhran mipui ten. Heng zawng zawng hi sorkar tih turah Kohhran hian a dah mai reng reng lo a ni. Prison Ministry te a lo ding a, lungin tang te engtinge kan tih ang? Lungin tang lo chhuak hawna tur nei lo te, sual a tlu leh te an awm thin. Chungte chu America ram atang te khuan an rawn vei a, Prison Ministry Mizoram a mi leh America mite an inzawm a, mahni deuh lawk khan kan kohhran min rawn tlawh a, inkhawm inkawm khawmna te pawh ka kai hruai a, tiang chuanin inkawm khawmna kan nei a, America rama hausak lama tia parukna an zingah a lo tel a ni. Chu chuan khang tan khan a neih tam tak a pe a, TNT camp atan te, hmun dang danga kan ruihhlo camp atan te sum tam tak an rawn seng tawh a ni. Heng zawng zawng hi Kohhranin a hma a ni. Enge Kohhran hian a tum? Rorelna tha a awm theihna turin, mi rethei leh chanhai te chhanchhuah an nih theihna turin A pen a. Sorkar zawk hian heng zawng zawng hi tihseng Kohhran hi a che miah lo vang. Kohhran inrawlh ngai reng mai sorkar kan neih thin avangin Kohhran hian a huang lo nia lang te hi a ti thin a. Vawiinah chuan kan biakin atangin, kan temple atangin kan pastor te an au chhuak tawh a ni. Huai takin an au chhuak tawh a ni. An ngawi thei tawh lo a ni. Thuthlung hluiah chuan zawlnei te an au chhuak thin. Vawiinah chuan zawlnei hun a ni tawh chiah lo a ni mai thei. Chuvang chuanin kan pastor te an au chhuak a, inkhawmpuiah te an au chhuak a, a lo haw pawl kan awm a. Inthlan dawnin political education te an ti a. A haw pawl kan awm zel. LMC inthlan lai pawh khan Hulaiah Presbytery, Presbyterian, Kohhranah hian ka la inkhawm ve miah lo a, Lungleiah hian zain chu kan inkhawm teng ka ti a, Missionary Retreat an lo nei a, Missionary 350 lai an lo kal khawm a. An hotupa in thu a sawi chu mizan chuan ka la hriat reng chu. LMC kan thlan lai khan hei LMC in thlan a hnai tawh a, vote thlak in duh ve awm si a, leave in nei si lo va, deal in hreh si a, chawlh ka pe che u. Inthlan thlengin Lunglei in awm thei ang. In inthlan zawh in awmna hmun in pan dawn nia, a ti a. Amaherawhchu, ka thu in awih dawn nia, Pathian pawl in vote dawn nia, a ti a ni. Kan han hawng chu kha pa kha a va ZPM em em ve ti sup sup. Thenkhat in lo haw nghal leh ringawt mai ni. A buaithlak khawp mai. Awle chutiang chu a ni a, he ZPM ina malsawmna mipui atang kan dawn zo zai hi duhsakna leh tawngtaipuitute kan ngah em em. Kan ram a dam lehna atan a hman tur a ni. Lal Isua chuan economy a nei ve a, Lal Isua economic principle ah chuan a ram leh felna zawng hmasa ro. Heng zawng zawng hi pek belh chang chu te ni. He ram hian a ram leh felna kan zawn hmasa ngat chuan kawngpui tha min pe ang, power project tha min pe ang, khawpui thar te pawh min pe thei, thlawhna tum hmun tha zawk, te pawh min pe thei. Independent thleng hian Pathian in a tul tih chuan min pe thei, a thu vek a ni. A ram leh a felna i zawng hmasa phawt mai lang, a pek bel chhah tur ei buaipui chung tawh lo ila. Pathian lalna leh a tel vena sawrkar hi din ila. Tichuan, Pathian zai ngai takin kan ram i kaihruai ilang. Eirukna te bo sela, pawisa kan into delh mai ang. Restricted tender ringawt pawh hi an bo sengin PWD ah hian pawisa save tur a tam lutuk. A tam lutuk ringawt a ni. Nabat atangin a pung awmin sikul repair na tur leh sak tharna tur kan puk a. Congress hun lai pawhin an puk a, an puk leh thin Nabat sumi. A pung awmin mi pawisa kan puk a, rulh leh a ngai a ni. Rulh leh a ngaih hunah phei chuan a puk tute in awm tawh kher lovang. A puk lo tu zawk hian kan rulh kan rulh a ngai dawn te pawh a ang viau a ni. A pung awma mi pawisa puk leh nghal kan han ei ru leh chhawng a, nuaih zamana sikul sak tur a sakna tak tak tur chu nuaih 30 bak kan hmu ngai lo. Sikul tam takah chu pawh chu pawh chu pawh tih hi kan sawi thei a, record kan nei vek. Tikhan ei ralin ei rukin a kal ral ringawt mai. Sikul kan nei che em em a, vawiinah hian building chhe pui puiah kan naute an fate an la kal a. Mahni thawhṭhanah pawh khan ka bial chhunga sikul pakhat chu khawngaih takin kan sikul chhiat zia i mitin min rawn hmuhsak teh. Engmai lakah beisei kan nei lo. Mahse min rawn hmuhsak hrim hrim te an tia ka va tlaw ni. A chhe lutuk. Khatiang condition ah khan kan tu leh fate lehkha kan zirtir a. Zirtirtu lah chu a sang tel post dawhkhat thei bawk si lovin kan awm a. Chuti chung chuan IAS, IPS ah kan tling thei lo kan tia. Kan zirtirtute leh naupangte kan mawhphuh a, sorkar hian mawhphur asin hengah te hian. Khatiang dinhmun atangin competition ah pass ngaihna a awm hlei nen. Chu chuan i fai vek mai ni. Chuvang chuanin thil reng reng chu kan ram leh hnam a dam lehna tur chu Pathian thuah zawk khian a awm a, a pek belh chhah tur lampang hi ngaihtuah chung tawh lo ila. A ram leh a felna zawng hmasa i langin chu chu kan tih tur a ni mai ni. Chutah kan innghahna chu Zakaria Bungli Changruk chakna ni loin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tih kha a ni a. Kan ram leh hnam tihdam lehna turah hian Pathian chakna nen chuan kan huphurh lo a ni. Kan phur zek zek zawk a ni. He ram zim lutuk mai mihring tlem te awmna hi Pathian chakna nen siam that a har hauh lovang. Delhi khawpui mihring tam lutuk awmna Congress sorkarin kum kha chen a lo enkawl a a tihchhiat vek tawh hnu chu budget vawi khat pawh la pharh ve lo an tih Kejriwal-a'n sorkarna an la ve a, Kum khat leh chanve chhungin a siam tha vek thei a ni. Punjab ram pawh Congress in an lo ti chhe nasa hman lutuk. AAP in sorkarna an la a, an Chief Minister tharin theihtawpin hma an la a. Kum khat vel a lo vei chuan an ram economy chu a ngaiah a chhuah thei a ni. Mi ram pawhin an ti thei in lawm ni. Nichinah pawh Singapore te kan ngaihthlak kha. Engah nge kan ram hi kan ti thei lo bik ang? Anni pawh lo sorkar se engmah ni chuang lo in tih tlat hi a titu te hi bel chiang rawh u. Kalphung hlui politic khel te, sorkar leh a eiruk leh a thatfal leh duhtu an ni tlangpui ang. Zpm a sorkar hlau an ni zel ang. Sorkar leh an chak chhan pawh ram leh hnam ta ni loin anmahni inhai vur leh an chak vang a ni zel ang. Chung mite chuan min ti zam tur a ni lo. Chuvangin Pathian chakna nen kan ram hi kan ti dam thei ang. Zpm hian sorkarna kan lak atanga ni za chhunga kan tih tur kan duh ang. He ni za chhung hian lo thlir rawh u, corruption hi engtin nge kan tih lo thlir rawh u. Ni za chhung lek hian. Enge lo thleng in lo thlir ang. Kum khat chhunga kan tih tura kan duan hi kan han ti ve phawt ange. A kum leh kan tih tur te kan duang lawk ve ni. Heng hi Pathian chakna nen tih kan tum a ni. Chuti lova Chief Minister thutthleng a thu inthlak satliah mai mai. Kalphung ngai bawka kal leh thin kan nih chuan zpm kan vote na chhan tur hi a awm miah lo. Vawiinah hian mipui kan beidawng tawh a, beiseina nei takin zpm kan thlir a, aa an buai deuh an han ti a, mi pahnih pathum lek chhuak pawh kan min veipui em em a ni mipui hianin engatinge engatinge an ti. Congress mnf atangin a sangtel an chhuak reng a, an veipui miah lo. Enga nge tinge zpm atanga member 2 khat chhuak WhatsApp zawng zawng a luah khah vek thin. Mi te hian kan sorkar loh min hlauhpui a ni. Min venpui a ni. Mi te beiseina nghahna kan nih vang mai ni. Miin mipui an bum a, chhun engah an thutiam a thleng lo a, sawi tur a tam mai. Keini kan tawng sual ve hlek pawh rampung a khat nghal ringawt mai. Ram hnuk khawih reng reng lo thil a. Engatinge kan tih chuan mite an duhtui bik kan lakah hian beiseina an nei sang, an phut sang a ni mai. Kan neih thin ang sorkar mai mai din turin mipui hian min support lo vawiinah hian sorkar tha zawk din turin min duh a ni. Chuvangin kan candidate te pawh kan thlang uluk a, Pathian hnenah candidate tha tak amah ṭih eiru lo tur kan dil a. Kar tin nilai thawhṭan ni apiangin headquarter kan office a ka room ah ṭawngṭai rualna kan la nei char char a, vawiin thleng hian chun kan ṭawngṭaina te chu min chhiah chhang a, Pathian hian candidate tha tak tak min pe ta a ni. Hei helai ah Lunglei South ah pawh Pu Papuia hi thui tak a bial hi ka fanpui tawh a, mipuiin min lo dawnsawn dan kan hmuhin kan thla muang em em a kan lawm a ni. Thil dangah chhuan tur kan nei lo. Kan candidate te kan chhuan em em na chu kan ei ru ve dawn lo ti ngam an nih avang hi a ni. Pathian leh mipui hma chutianga intiam ngam candidate kan nei a. Chuvangin kan sawi ta ang zawng zawng damna kha kan rama lo thlenna tur chuan zpm a sorkar a ngai tlat a ni. Kan sorkar lo chuan kumina sawhthing chingtute zawng zawng sawhthing hi a tawih leh dawn phawt. Sorkar tha zawk piang tura kan ngaih hi a aia chhe leh zual zawk engmah pawisakna nei tawh lo, a chhe zawnga intlansiakna sorkar a piang ngei ngei tawh ang. Zpm tuna kan sorkar lo ngat chuan kan chhe hle tawh ang. Chu chuan i avangin zpm a sorkar hi a ngai. Zpm a sorkarna tur chuan kan candidate te min lo vote sak hi a ngai a ni. Hei, Leitlangpui atang pawh hian message ka dawng hnem khawp mai, mimal hnen atangin min tawngtai sak thu. Hriselna tha i neih theih nan te an ti a, Pathian hian tawngtai a sang a, chau lovin hah lovin kum tluanin min hruai a, chakna min pe zel a, ka lawm khawp mai. A Zoram hi kaihruai ve tawh ula, a vawikhat na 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 chu i nghak rei tawh bawk a, i siam theihna turin tih te an awm a. Mimal anga min duhsaktu pawh hi an thahnem viau in ka hria. Mahnia pa pakhat nen kan intawng a min chibai a, ka pu siam hi ni ve tawh la ka duh khawp mai, mahse i party ka ni lo a nia ti a ni. E, min vote la ka ti a, i biala awm ka ni hleinem, ka vote pha hleinem che, i bialah chuan a mila ka vote chiang khawp ang che ti a ni. Ngawi rawh thianpa i ngaihtuah sual a ni. I awmna biala zpm candidate i lo vote hian kei min vote a ni sin ka ti a ni. Chung te chu kan ngaihtuah thiam a ngai. Zainah hian Lunglei South bial mipui ten Pu Papuia kan lo vote hian min vote tluk a ni. In vote lo hian kei pawh min hnawl tel tihna a ni. Chumi a nih avang chuan He inthlan lawm turah hian kan hnam damna kan vote chhuah ngei theihna turin inpuih kan mamawh. Mipui tel lo chuan engmah kan ni lo. Min tanpui lo chuan engmah kan ti thei lo. Vote khat theuh kan nei kan hlut lam a inang vek a ni. Peih lo chung chung pawha kalphung thar vote tura inthlan ni lo chhuah hram hram khan kan ram tan a damna tura Pathian hmanrua i tel a ni. Chuvangin he ni lo thleng tur te hi tawngtaina nen hmuak ila. Zpm a sorkar a ngai a, kan candidate te kan thlan tlin a ngai tlat a ni. Kan lo tlin chuan kan ti ang kan tih hi kan ti dawn. Kan ti dawn a ni ringawt mai ni. Mipui lawm lo zawng deuh, eiru leh duh deuh ho an lawm lo a nih pawhin kan ni ni kan niang. A lehpekah thlan tlakah min ngai lo a, he ramah hian mi tha ai mi sual an lo la tam zawk a nih chuan zpm ah ngei pawh kan tla tawp anga ni mai lo. Chumi huam chuan kan bei dawn a ni. Eiruk tih reh duhtute nge tam zawk a, eiruk nei la awm zel se titute a tu nge tam zawk kan buk dawn a ni kum tawpah hian. Vawiinah Pastor nupui pakhatin min rawn phone a, Zawlnei ka ni lo, mahse ka mumangah Pathian hriattirna ka dawng tlat. Tun tum inthlan hi Lalpa indona a ni tih thu hi i kalna apiangah lo sawi tawh rawh min rawn ti a ni. Indona chu Lalpa indona a ni. Tha leh tha lo kan buk dawn a ni. A dik chiah chuan heng an sawi hian a hrehawm midang sawisel pawh kan ang. Mahse, tuna kan awm dan hi chu a tha mawlh si lo a ni. Kawng tam tak hian kan tisual a ni, sim kan ngai a ni, kawng dika kan kir leh a ngai, kan ram politics ah Pathian ram a thlen a ngai. Heng zawng zawng hi chhuah theihna tur chuan nang leh kei kan pawimawh. Mitin kan pawimawh, vote a pawimawh. Kan candidate te kan policy tha kan ti chung hle a, kan vote si lo a nih chuan awmzia kan nei dawn lo va. Chuvangin zpm in sorkarna lak ngei theihna turin he inthlan lawm turah hian helai biala kan candidate hi khawngaih taka min lo vote pui turin kan sawm cheu ni e, ka lawm e. Kan ram dinhmun dik tak min ngaihthlaktu leh tirtu leh thu bengvar thlak tak tak mai min ngaihthlak tirtu kan leader mla zawm tak ni bawk Pu Lalduhawma chungah lawmthu kan sawi.